Hi ni 12 January sang ni 21 a nia hei tukinah hian kan inah kan assam type chungah arpa duhawm tak tak pahnih inang chiah an lo lawn a nikum khan December ni 19 ah artlangah Kalvari a khawvar thu min han khuan tir a December vek ni 31 ah Zarkawt biak inah ah pulpit hma takah Lalpan min han khuan tir leh a vawihnih ka han khuang kha Lalpan mal a sawm a ar inang chiah arpa duhawm tak tak kan Assam type inchungah. Tukin hian Lalpan a rawn khuan tir a, Hallelujah! Vawihnih kan khuang kha Lalpan min lo pawmpui ve a ni tih entirna a niin ka hria a, ka rilru a lawm em em a, Pathianin min hre reng a ni tih ka hria. Hallelujah! Lalpa chauh chu fakin awm rawh se. An rawn khuang rawl rawl an va mawi teh lul em! A ropui em em a ni, kan tu leh kan fate nen. Kan thlir reng mai a nih hi. Khuang leh reuh. Umm hallelujah.